Edin Dzeko hi langsar vut si lo hian a thamar hle a he Bosnian forward palian hian ti hian soin kanu khan kanu pan lain kanun a chan himani Bosnia a om kan nia kan omna hmun kha aral muang lo hle tum khat chu kanu khan football khel tura ka len chhuwa arem tilova chumi tum chuan kanu in pona chhuwa a phal lo nu atanga rei lo te a keini no pangrol in khelna thina chuan bom apuak zuya chumi tum chuan ka Ṭhiante kha an boral ta vek ani chumi awang chuan tuna hian kanau pan lai thian ka nei lo phata a indona hmuna kanau pan lai Ṭhiante kha an boral veka tuna hian kanau pan lai thian tu ma an om lo MAHSE kha thil thleng khan chakna tam tak min siamani ati Edin Dzeko hi tuna hlim takin a in khela ama en chuan anom hmel hle mai kan ti ani mai theye MAHSE khelmola hlim taka lotling em chunga a in khel theina phena hian hun har sa tak apal tlanga mitam takin kan nau pan laya hreom kan ti aya na sadai hreom tuarin thian po nei lovin a oma ral tri takin lo thona nen in dona boruak ral muang lo kara nun mang MAHSE la tun hi a thleng thei ani a mihring na zona po chuan om tak ani anu thu te kha lo oi lo sela voina hian Edin Dzeko hi kan hrekher lo mai theye nu le pa thu oi mal som na le him na kan tan thil tha ani sia te po alang thei ome